Tichuan hei Speaker te hian Pathian hnenah engemawni hi an dil thin a ni. Chu chu thu an sawi dawn reng reng hian Pathian pawlna a ngai an ti a, Pathian pawlna hi an dil thin a. Chu Pathian pawlna an dil thin chu Pastor Biakchhawna ka zui lai khan, ka zui thin lai khan ti teh ang kan naupan deuh lai khan ka harh apiang mai hian a lo harh reng mai a, lo tawngtai reng mai a, ani hi mu ve ngai lo maw ni aw ka ti a. Thusawi thiam hi a in awm lo tawp mai hi maw hetiang ang a nih chuan ka tia, thusawi reng reng te kha kan tum lo deuh a, chang khan chhan chu kan mu thang har apiang khan Pastor Biaksawn hi lo tawngtai zel mai ni loh pawn torch light kha tinglai chuan phone light te lo awm ve lo, torch light hnuaiah Pathian lehkhabu lo chhiar a, a ni loh pawn lalṭin te lo ti eng ting ting a khatiang khan a awm ṭhin a ni. Helai hun kan hmanna hi hei a kar hnihna a ni tawh a, hetia mipui kan han en hian mar dektu chu kan han ni hauh lo na a, eng emawni deuh te hi va hriat ve theih deuh rawhna te hi kan nei ka rilru a hah a ni. Chuvang chuan Pathian hnenah thu sawi tur ka dil a, keimahniina thu ka sawi duh a kha a awm bawk a. Thu ka sawi duh kha nizan dar 12 leh chanve thleng kan han buatsaih thar zel a, tichuan nizanah kan mu ta a, he thuchah hi ka mumah han a lo lang a, zing dar thumah ka tho a, tichuan he thuchah hi kan han siam rem leh ta a, Pathian ina min pek ve deuh niin ka hre bawk si a, a. Naktukah kan sawi zawk mai dawn nge mawni te kan han ti rum rum a, amaherawh chu eng pawh ni sela ngun takin lo ngaithla ula nangni pawh in sawt pui ngei ka ring a, keimah pawh ka sawt pui khawp tawh a ni tih kha kan han sawi duh nih chu khawngaihna kawngkhar chungchang hi Pathian khawngaihna leh Pathian hmangaihna i ka sawi thin a, hei hi Evangelist ka ni tirh khan ka sermon hu phur ber chu Pathian hmangaihna sawi hi ni. Mi hi ka it thin a, Pathian hmangaihna an sawi a, mi thinlung a lo tui ral a, an mittui te lo tla thei ka hmuh khan engtin nge an tih theih aw ka ti a. Amaherawh chu a hnuah ka hre ta a, chu chu hei hi ni. Engtin nge an tih theih aw tih kha ka lo dai hriat lo avangin ka lo hre lo mai chauh zawk kha lo ni. Hei Zemabawk khua leh tui ka ni a, an naupan lai sikul tu te kal chhuak a, RKM te kal chhuak a, heng high school zawng zawng te rap kan ni a. Chuvang chuan kawng peng chi hrang hrang te hi sawi dawn ta ila, helai kan rawngbawlpui kan speaker te, Pu Zosiama te, Tlangval Duhte te tin Tlangval Chanchinmawia te, Ai hi chuan ka sawi fiah thei daih dawn a ni. Tiraw, chutiang lai chuan chutiang kawng pek a awm a, chuta tanga chutiang a hlah chuan kawng pek a awm dawn a ni tih kha ka sawi thei dawn a ni. Pathian hmangaihna pawh chu chiah chiah mai chu a lo ni a. Engatinge Lalpan min hmangaihna te hi kan tuipui lo, kan lo sawi ngai lo le kan tih chuan Pathian hmangaihna in min la hneh loh vang a lo ni reng zel a nih chu. A mak khawp mai. Tichuan, hmangaihna, hmangaihna, khawngaihna, khawngaihna kan tih lai hian a khar hun tur hian ka thinlung a rawn ti lang tlat mai nih chu khawngaihna kawngkhar hi. Thupuan bung 22 chang 11 leh 12 kan chhiar chuan ti hian a lo inziak a, Mi fel lo chu tih fel loin awm reng rawh se, mi bawlhhlawh chu tih bawlhhlawhin awm reng rawh se, mi fel chu tih felin awm reng rawh se, Mi thianghlim chu tih thianghlimin awm reng rawh se. Ngai teh ka lo kal thuai dawn e, mitin an thil tih ang zela pek tur lawmman ka hnenah a awm, ka lawmman ka hnenah a awm, a ti a ni. Lalpana thu kan chhiar te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Awle, helai lemziak hi Khawvela lemziak tawh zingah chuan ngaihhlut ber pawl a ni. Ngaihhlut ber tih pawhin an sawi thei awm e. Chu chu hei kan hmuh ang hian Mona Lisa a ni a. Hei hi Leonardo da Vinci-a ziah a ni a. Chu chu world record pawh break tu a ni a, khawvela lemziak man to ber a ni a. 1962 daih ah tawh khan US dollar million 100 in an hral a nih chu. 1962 ah khan. Tichuan, tun ang hunah hi chuan 2009 hunah khan hei Wikipedia in a a chhut danah chuan US dollar million 850 man hu a ni an ti a nih chu. Tichuan, mak em em na a nei ni he lemziak hian. Chu lemziak a mak em em na chu chi sawm lai te chi 12 te an zir chhuak a ti khan kha lemziak te kha an scan a, he nu hi raipuar lem a zia ni an ti a. Eng atang nge maw ni hriat ni ka hre lo va. Tichuan, amah hi a awm dan leh a kut chheh dan atang te hian nawh chi zuar a ang te an ti a, mak khawp mai. Amaherawh chu khang chi hrang hrang kha a hun a rei dawn a ka sawi tawh lo vang a, sawi duh ka nei chu hei hi a ni. He lemziak mak em em na chu a entu thinlung ang zia zir zelin he lemziak hi a awm thei a ni. Chu chu a mak ber na a ni, an ngaihhlut em em na a ni. Rilrua hrehawm ṭun leh rilru hah taka i en chuan he nu hi a tum dawn a nih chu. Hrethiam em? Rilru hah hmel a pu dawn a ni. Amaherawh chu hlim tak maia he lemziak hi en a nih chuan a hlim tlat mai a nih chu. Mak deuh mai a ni. Chu chu he lemziak mak em em na hi a ni. Awle Isua Krista pawh hi unaute u, Tehkhin rual a ni lo a, amaherawh chu zaina han sawi lan ka duh chu Isua Krista hi a thlirtute mit atang hian a thlirtute anga zir hian a awm thin a nih chu. Mak khawp mai. Zaina erawh chuan Isua Krista kan thlirna hi tur hi Pathian hi hmangaihna a ni, min hmangaih a ni kan tih lai hian chu hmangaihna chuan kawngkhar hun a nei dawn a ni tih hi hre chunga en turin ka sawm cheu a ni. Pathian hi hmai hnih nei ve an ti thin a, chu chu Pathian hi hmangaihtu a nihna leh roreltu dik a nihna hi a ni. Min hmangaih em em laiin Pathian hian dawt a sawi thei miah lo a, thil dik loin engmah a ti thei lo va, Hmangaih mahsela dik loin ro a rel thei lo va. Chuvang chuan Pathian chu hmangaihtu a nihna leh dik, mi dik a nihna hi amahah a nungchang a bet tlat a nih chu. Chu chu Hebrai bungruk chang 18 kan en chuan Pathian dawrual a nih lohna thil danglam thei lo pahnih avangin a ni a ti a nih chu. Pathian chu danglam thei lo a nihna chu thil pahnih vang a ni e ti a. Chu chu eng nge ni kan tih chuan Psalm 75 na chang sawm kan en chuan ti hian a lo sawi a ni. Amah Pathianah chuan ngilneihna leh thu tak a intawk a, felna leh remna a infawp a ni a ti a nih chu. Pathian chu hmangaihtu ngilnei tak a nih laiin thu tak duh tak ama thu a awm te lawm thin leh rorel sak thin a ni tih hi helaiah hian min hmuh tir a. Chuvang chuan felna min petu a nih laiin remna min siam saktu a ni tel bawk a ni tih hi kan hriat ka duh takzet a ni. Chuvangin vawinia hian Pathian hi Min hmangaihna kan chhuan lai hian chu hmangaihna chuan tawp chin a nei a, kawngkhar hun a neih dawn si chuan tih ka ngaihtuah ta a. Chu a hmangaihna te chu Pathian hmangaihna a rinchhan leh a ang chhung bel tur hian kan va han hmanhlel lo em em ve le tih hi ka rilru a awm ta nih chu. Han ngaihtuah vang vang teh u. Pathian hmangaihna leh a ang chhunga awm tur hian eng ang takin thinlung leh rilru sen hi kan hun sen te, khawvel thil kalsan te kan va han zuam loin kan va han duh lo em ti rawh u, unau te u, ngaihtuah vang vang teh u. Pathian hmangaihna min chhun kha hma zawng Lalpa hnenah ka kal ange ti tur kan nih zawk lai hian vawinia hian muang takin kan thu thup mai a. Pathian hmangaihna hi khawih chet loh thu Biakinah hian kan van tam thin tak em? Biakin pawn phei chu tam leh zual ang chu ti rawh u. Han ngaihtuah fang fang teh u. Chuvang chuan Zainah hian khawngaihna kawngkhar hi Engtiang in nge a awm theih tih te en ho teh ang u, ti rawh u. Hebrai bungkua chang 27 kan en chuan mihring tan vawi khat thi ruat a ni a, chumi hnuah chuan rorelna a awm dawn a ni, a ti a ni. He Pathian hmangaihtu roreltu dik tak ni bawkah hian hmangaihtu a nihna leh roreltu dik a nihna hi lan chhuah tir dawn a. Chuvangin, vawinia thusawi kan ngaihthlak tawh te ang khan, Pathian hian a hun bi-ah thil a tih thin avangin, Bible hi chhiar mah teh u, a hun bi a lo kim chuan a ti chaih chaih zel a nih kha. Hun bi tuka Pathian che thin a nih avangin, mihringte hnenah pawh hian zahngaihna hun Lalpan a pe a ni tih hi a chiang em em a ni. Genesis bungruk kan en chuan, chang khat atanga chang thum kan en khan, Tin, heti hi nia lei chunga mihring an lo pun a, fanau ten nei lo an lo neih hlawm chuan Pathian fate chuan mihring fanute chu hmel tha takin an hmu a, tichuan an duhzawng apiangte nupuiah an lo nei ta thin a. Tichuan Lalpa chuan, Ka thlarau chuan mihring chu kumkhuain a bei fo lo vang, anni pawh tisa an ni si a, nimahsela kum 120 chu an dam ang, a ti a, a ti. Noa hun lai khan Pathianin zahngaihna lan chhuah tir dan te, Hun a tiam a pek dan te, chu a hun tiam a ral hnua Pathian chet dan te chu Pathian lehkhabu atang kan hmu thei vek a ni tirh u. Chuvangin khawngaihna kawngkhar kan tih hi hetah a nawlpuia khawngaihna kawngkhar tur awm tur hrim hrim kan hriat sa thin a piah lamah hian khawngaihna kawngkhar hi Pathian hian chi hrang hrang a lo ngah hle a ni tih hi zaina kan hriat thar leh ka duh takzet a ni. Khawngaihna kawngkhar hi chi thum angin han then ta ila, pakhatnaah chuan mi a lo thih ve leh hian khawngaihna kawng chu a tan khar a ni. Thih tawh hnuah mihring tan nun that lehna hun tur te, dinhmun siam that lehna hun tur te a awm tawh reng reng lo tirh hun. Chuvang chuan mi a lo thih ve leh hian a tan khawngaihna kawngkhar a ni. Tin, chu bakah chuan Mimal chungah Pathian chuan khawngaihna kawng a khar thin bawk a ni. An thih hmain khawngaihna kawng a khar sak a nih chu. Tin, chu mai ni lovin a pathumnaah chuan nichina kan sawi tawh a nawlpuia khawngaihna kawng khar kan nei ang kha a ni. A pakhatna hian in lut ta ila kan thih ve leh kawng khawngaihna kawng khar a ni. Zawlnei chuan hun khawhral hman kan ni lo a ti. Engtiang a rang nge khawngaihna hun kan neih hi a liam dawn tih pawh kan hre si lo a ti. A rei thei ber pawhin kan dam chhung hun tawi te chauh kan nei a ni a ti thlawt a nih chu. Chuvang chuan dam chhung hun tawi te chauh kan nei vangin engtikah nge kan thih dawn kan hre lo reng reng. Thuhriltu bungkua chang sawm kan en chuan I kutin tih tura hmuh piang chu theih tawpin ti rawh. Thlan i kalna turah chuan Thil tih tur emaw, remruat tur emaw, hriatna emaw, finna emaw a awm si lo, a ti a ni. Engtik anga kan thih dawn kan hre lo a, chuvang chuan kan kutin a tih tur a hmuh apiang leh a tha apiang hi vawinia ti nghal rup rup a, u mat tlan tur kan ni tih hi Lalpa'n min hrilh chu ni ta nih chu. Khaimah u aw, unaute u, helaiah hian Hei Maubawk veng kha a ni a, chu Maubawk veng chu hmanzan lawkah khan May ni 13 khan zing dar ni bawr vel a nih khan a kang ta vak mai nih chu. Tichuan inriat lai mai a kang ral a, zing dar ni te chu e in mut tui lai a nih kha, thawh in hre em em lai, kan hre em em lai a nih kha. Mahse, chhungkaw 18, 19 deuh thaw chenna chu a kang ral vek mai ti hian a thlalak kan hmuh ang hian hetiang hi a lo ni ringawt mai. A van rapthlak tak em ti rawh u. He nu hi lar em em mai tunlaiah chuan kan khawchhak unaute nula nia Angeli a ni e an ti. Tichuan he nu hian an ramin a zalenna a nei thei a, democracy ram a nih theihna turin a hunte chu seng ve a, amah hi kungfu thiam deuh mai a ni a. Tichuan inhriat vek kha. Tichuan, chutiang an protest a sipai ten an tih lui lai chuan kawng zawh tu pawlah a tang ve a. Engemaw palh hlauh a chungah lo thlen takin tiin thu hnuhnung te hnut chhiah a. Tichuan, a taksa midang ten an hman tangkai theih tur ang zawng zawng te chu pet a pek thu te ziak a. Tichuan, a thisen pawh B positive a ni tih a ziak tel a nih chu. Tichuan, he nu hian. An ram hun lo kal leh zel tura zalenna neia democracy neia ram nuam neih an duh ve vangin theihtawp chhuahin kawng chu va zawh ve a, a thi ang tih chu a ring bik lo. Mahse palh thei thil a awm avangin palh atan a ti, thi turin a va intawk tar a ni miah lo a nia. Palh atan tiin engemawni te chu thil ziak kha a nei a nih kha. Mahse, sipaite chuan chu nula chu an kap hlum ta a ni. Tichuan, helai thlalak kan hmuh ve leh thung hi Burma-ah tho, China chhungkaw khawsa hlen ta Burma awm an ni a. Tichuan, a nu hian a enkawl ve a. He a nu hian a fapa hi a theih tawpin a enkawl a, zirlai zir se, thiam sang se, doctor zir chhuak se a duh a, doctor a zirtir a ni. Tichuan, ka fapa in zirna nei loh ai chuan chaw ka nghei mai ang ti khawpin a nu hi a fapa tan a inpe a ni. Tichuan, khang doctor zirlai te pawh khan ram zalen nei an duh a, democracy ram nei an duh vangin, Sipaite vak nek ve loin an nih ve thung hi chuan sipaiten mipuite an kah hlum thin leh an tih hliam thin avangin an mipuite hliam ho kha lo sawngbawl a, an thiamna hmanga lo tuam dam turin an inpe a, mipui karah an awm ve a ni. Mahse, vanduai thlak takin he tlangval pawh hi sipaiten an kap hlum a nih chu. A nun a tuar thiam lo em em a, a zirpui te pawn an tuar thiam lo em em a ni. Zaina hian unau te u, keini pawh enge kan chungah thleng dawn kan hre lo. Heng tlangval leh nula kan hmuh te hian an chungah enge thleng dawn an hre reng reng lo. Vawinia pawhin kan chungah enge thleng dawn tih kan hre lo reng reng a ni. Tu fiamthu ina kan ti ang deuh takin Zemabawk Revival an haw lampang atang khan a kum khaw chawr loin a awm phah ta anih hi ti thei dinhmunah kan ding vek asin. Enteu pu a tawngtu chhe loah Pu Zohma tlan liamna anih hi a khawngaih thlak tak tak a ni aw an ti ang a. Tlema laina hnai deuh leh min lo khawngaih deuh te chuan mittui ten lo seng veng a lo tlan liam ta ila a mak hle mai a, mak deuh ni tiraw kan ti ang a, a zo der lo. I nun hian eng ei tawh dawn i hre lo. Chu i nunina a tawp hun hunah chuan rorel sakin i awm dawn a ni tih erawh hi chu i hriat a ngai lo. Zai hian kan nun chawl ta se. A nih loh pawn zaiah hian eng emaw tak maiin mu leh mal hre loin awm hlen dawn ta ila engtin nge kan awm dawn kan hre lo reng reng. Ah mi han tehkhin vak vak kha a tha lo a hei kan ka pi zawn nu kan tehkhin teh ang kan nu nu hi dam tha deuhin Republic ah khan a fate in a va luahpui a kan nu naute dam tha deuhin inchungah in neitute inah a han leng a in luah man pe turin a han chho a ni tichuan in luah man pawh chu a han pe ngei a a lo let leh lam chu A lu a hai thut mai thisen sang a neih vang khan. Tichuan step chhuk thla kha a ni si a, chu step a tluk palh avang chuan a bek a vua. Damdawiin an luhpui a, a chanchin kan hriat leh chu chhan hman a ni tawh lo tih ni ringawt mai chu. Tu tih dan style emaw kan la deuh teh ang, thisen sang nei ho phei kha chu zai chu fimkhur viau rawh u kan ti teh ang aw. A nei lo tha lai te hlei hlei hi ni fimkhur tur chu ni. Bike te mi kan tlan chak ve lo an tih lai pawn an tlan chak thei si tiro. A tlan chak ten min sut tlat chuan satel speed pawn tlan mai la kan him chuang lo a ni lawm e. Chuvang chuan kan khawvel kan dinhmun kan chenna reng reng a hi. Hling leh fal awmkhawmna vek mai a lo ni. Chuvang chuan Zaina hian i chungah eng emaw ni lo thleng thut ta se la, rorelna hma i ding dawn a, Pathianin khawngaihin hmangaih hle che mah se la, Vawiini nungchang bak kha hmangaihtu hi roreltu dik a nih avangin Vawiini nungchang bak hi rorelna a phawrh thei chuang lo a ni tih hi Zaina hian kan hriat ka van duh tak em. Chu ka nungchang chu entai la zainah hian le. Vawiini helai kan tar chhuah ang hian ka rilru put hmang te, ka nungchang zawng zawng te hi tarlan tur ni ve dawn ta se la zainah hian kan hawi ngam ang em unau te u, han ngaihtuah teh u. Chuvangin min hmangaihtuin simna hun min pe a. Chumi atana hun remchang tak helaiah rawngbawlna hun a buatsaih lai hian he Kohhran fate hian Pathian auin biakbukah te hian lo kal hmain tawngtaiin kan thum mur mur tur a ni zawk an lo mi? Tawngtai thawm a awm lo a ni ti rawh u. Thu kan sawi dawn a. Min dinpuitu tur ten a zai mi hi ka tih dan ni bik lo nia, a nih te pawh ni deuh tho bawk a. Luh dawnah a han tawngtai hi chu dan a ran pangngai tih lo a chuan luh chi miah loh kha nia. Chung kan tawngtai tih loh chu a tawngtai a vang hle mai tiraw Pathian pawl a tawngtai kan van awm lo em. He biakinn te hi Pathian pawla amah biaka a hnena tawngtai nan tana sak a ni lo mi? Unaute u, zan kan in hun hnuhnung ni ta se, kan lungawi meuh ang maw? A nihna tak hian ro min rel sak ta se. Chuvangin zan atang hian Pathian khawngaihna leh hmangaihna dawng loin, He khawvel nun hi ka hmang ral mai ang a ti a, mang anga tawngtaia Pathian au a buan tur kan ni zawk dawn lo mi ti rawh u. Keini speaker te hian speaker ka han ti ve mai nge min lo ngaithiam ula. Engemaw sawi a, engemaw tia huh han ti a, nangmahni khawih danglam dawr tur engmah keimahni atang a chhuak dawn lo. A chhuak a nih phei chuan a daih rei lo ngawt ang. Kan awri a tham rawlh a, heng lai kan din lai te in mitthla a cham tawh loh hnuah chuan a dal nghal reng ringawt dawn nih chu. Mahse nangmah in ei a auh chhuah Pathian i duh vanga mai pawl ngai rawh chu e, kumkhuain a chuai ngai dawn lo ni tih hi ka hrilh duh che a ni. Chu chu ni Isuan a sawi chu. Ka hnenah lo kal ula, ka hnenah tuikhur keimah a mi hi in rawh u, keimah hi tui nung lui chu ka ni. He tui in apiang hian tui a hal leh tawh lo vang a, tui hal a hnehin anmahni ah chuan tui nung lui a lo luang chhuak zawk dawn a ni ti an awm mawle. I mimal tawngtaina a Pathian i buanna, Lalpa nen i inpawlna kha maw midang tan malsawmna a lo ni zawk dawn a nih chu. Zaiah hian chu chu ni Lalpan he a la bang kohhran, he Zemabawk kohhran ata hmuh a duh chu a ni. Zaiah hian kan in enfiah a ngai tak zet a ni tirh aw. Awle, a pahnihna in kai teh ang. Mimal chungah khawngaihna kawngkhar i la thi lo a ni. Pu Zohma'n thi a sawi sawi ka la thi der si lo i ti mai thei. Mahse Pathian hian thi lo te hnenah hian khawngaihna kawng a lo khar ve a ni. Chu chu Bible kan en chuan pakhatnaah chuan Kaina chungah khan Lalpan a khawngaihna kawng a khar tawh a ni. Kan hre vek a thawnthu ka ti ro. Hun a rei dawn a hei riat leh chan ve ri tawh a, kan pal zur zur tawh mek chu. Kaina kha Lalpan a hnawt chhuak a, a chungah khawngaihna kawng a khar sak a ni. Pathianin thu a hrilh a, chu thu a hrilh ang chuan a tih duh loh avangin a ti, Hebrai ziakah khan thi tawh hnuin thu an la sawi ta fo a ni, a ti a nih chu. Vawinia hian Kaina nungchanga khan a thih tawh hnuin i nunah thu a sawi ve em tih hi ngaihtuah turin ka sawm che a. I thi lo chung pawh khan Pathian in zahngaihna leh a hmangaihna a hrilh tlai che a, a chhiahhlawh te kal tlang a, amah buan tur te, a hmangaihna a au a au hla che, ngai pawimawh a, a hnena kir tur che sawm lai zawng zawng ngai pawimawh lo i awm a nih chuan maw? Nung reng chung khan a kalsan dawn che a ni tih hi kan hriat ka duh takzet a ni. A kan a, a kan a kha. Pathian mite zinga ral do mi a ni ve. Tichuan ral an va do a, an va hneh a ni. Jeriko khua te pawh kha a hovin an va hneh ve nih chu a kan ho kha. Tichuan ral an va do lehna khan Pathian khan, Heng hi chu keimah tihsak tur cheu ni a. Chuvangin ka hnehsak cheu vangin ral lak sum reng rengin la tur a ni lo tih lai khan ral lak sum kha lo it tlat a. Tichuan, a puan inchhungah khan a lo phum ru nih kha. Chumi zawh chuan leh Joshua ho khan khaw te reuh te mai ai khua an va bei dawn a, a te lutuk an ngai nep lutuk, hneh ngei ngei tur an ngai vai kal pawh ngai lo, nangni pawl te kha va kal ro an ti leuh chauh a ni. Mahse chu ai khaw te reuh te chuan Israel mite khan lo tlawm zel a nih chu. A la kal hmasa apiang an lo tlawm a, kal thar tur a inselect zel a, an lo tlawm leh zel a, Israel mite chu an mang ang ta. Tichuan Pathian an han au a, In zingah thil sual ti in awm a ni, a ti. Chu thil sual ti inpuang tura an tih lai chuan a inpuang duh lo reng reng. An hrehawm lo em a ti tlat. Zaia hian Kohhran chhungah hian engatinge he Kohhran pawh hi a mu thin a, he Kohhran pawh hi engatinge harh chhuak lo a, hetianga a awm theihna chhan kan tih chuan kan zingah hian thil sual ti kan awm a ni tih hi a chiang em em a ni. Engatinge kan hneh theih lo kan ral lak te, kan thusawitu hmasain a sawi ang khan, Baptisma goal te kan siam a ti ro, kum tin kan tlin ziah. Ziambawk Kohhran hian hmaan ata tawh khan kum tin kan tlin ziah kan naupan lai ta tawh khan mahse khang kan tlin ziah te khawi ang emaw lo piang pung ho an awm a helai hian thu ve fir fer a, a dang chu heh hil pulin kan thut mu thluk lup lup mai hi hlawm a na. A dang an awm chuang lo. Zahna chang pawh kan hre lo a, Pathian hnenah inchhir a, thingthi a, tawngtai pawh a na chang kan hre chuang lo a, kan mang ang miah lo a nih chu. A mak hle mai tiraw u, unaute u, tichuan leh a kana chu a inpuan duh loh vangin, Inpuan theih dan turin hma an han la ta a, a hnam ang te tein sual tihna hnam an han chhui a. Tah chuan a hnamin thum an vawr ta a, thum vawrh chu tla dik chat chat a, tu chhungkua nge te tla dik chat chat a, a tawp a tawpah chuan inpuang lo thei loin an siam ta a. Lo thei loa a inpuan hunah khan zahngaihna a awm tawh lo. A tang khawngaihna kawngkhar a ni tawh mai chu. Zainah hian lo thei lo a tlang hriat a, Isual a awm hunah chiah hian maw misual ni a inngaih dawn le? Chutih hunah chauh chuan maw Pathian pan i tum dawn a? Miten an hre lo nia i hriat lai khan maw Pathianin i hria a, chu chu ngaihdam dil la zahngaihna i la hmu thei dawn zawk a ni. Amaherawh chu zahngaihna hmuh theih loh hunah ngaihdam i dil a nih chuan i tan a pawi ngawt ang tih hi zain ka sawi duh a ni. Dema, Dema kha Timothea te nen khan rawng an bawl ho thin a, Tirhkoh Paula te nen rawng an bawl ho thin a ni. Amaherawh chu, Timothea thawmhnih bungli chang sawm kan en chuan, Dema chuan tunlai khawvel hi a ngainat avangin min kalsan a, a ti. Tunlai khawvel ngainat avang hian Pathian hna hi a kalsan thei a ni. Chu Dema chu khawvel a thlan zawk avangin a chungah khawngaihnain kawng a khar a ni tih Pathian lehkhabu kan hmu bawk a nih chu. He khawvel thil ngaihna te hian he dam chhung khawsak lungkhamna hian min uai rit a. Pathian zawna malsawmna min petu amah zawna neih aiin a malsawmna kan um a. Chu malsawmna chu hmuh ve lo avang khan Pathian neih ve loin min min hmuang tih hlauhna in kan khat a. A Pathian hi zawng hmasa ila, Pathian hi nei hmasa ila, tichuan a malsawmna kan nei zawk dawn a ni reng lawm i unaute u. Mahse maw, a ni lo, Pathian hi zawng lovin khawvel kan zawng hmasa fo thin a ni. A pawi lutuk. Unaute aw, a pawi lutuk a nia aw. Khawvel tawp hnaih tawh zia leh tunlai thil hreng hrang hrang te hi han sawi ka han chak tak em, kan hun in a daih dawn si lo a. Vawiin muanga kan thut laia WhatsApp a ne tih tih vel mai mai, awm mai mai tih vel mai mai kan buaipui lai hian maw khawvel hi A chakna chawp hian a boral mek a ni tih hi kan hriat van ngai tawh tak e. A tawp berna atan, pahnihna a tawp berna atan nih chu aw, Juda Iskariota kha kan hrilh tirh. Krista a zui ve, a duh ve lutuk a ngaihna a ni. Mahse nun zawng zawng Pathian tan a hlan a, khawvel thil zawng zawng te dah tha a, Amah zui ai chuan amah zui chuanga khawvel thil hlep kha duh tlat a. A thinlung takah chuan Isua kha ka hral ang a, Isua te chu Pathian thil ti thei a ni a, mitthi pawh kai tho a. Hmanah temple a mina pawisa an thlengna dawhkan a dam tluk a, amah man let an tum pawh khan a relh bo mai a. Chuvangin ka zui hian thil a ti thei em a, heng puithiam te chu an pawisa hi ka ei ang a, a thlawnin lap hlir a ni mai, lap hlir. Isua hi a inmantir leh lo vang a, manna tur hmun ka hrilh ah pawh a lo bo leh hman daih ang a, tichuan kei pawisa ka nei dawn a ni tih kha Isua kha lapah chantir a tum a nih chu. Vawiin hian keini pawh Isua hi lapa chantir duh vek mai kan ni. A nihna takah chuan Biakinah chuan e angel hawl thlak ang hlauh hlauh kan ni a. Mahse Adventist te hi maw thenawm hrehawm deuh deuh min tihna hi a van rei tawh tak em, a van reh thei lo si bawk tak si em ti rawh u. Vawiin hian ka inenfiah a ngai a, Pathian hi lamah chauh chantir ni lovin amah hi kan nihna zawng zawng, kan thinlung zawng zawng hian zui a, ama tan hi inpe tur kan ni. Mahse Juda Iskariota chuan lamah chauh chantir a tum avangin Isua chu a ngaihdan ang ngawt a lo ni ta si lo. A inchhir lutuk a inchhir lutuk a. Inchhir ve si khan a in awh hlum phah ta a. Chhandam a ni dawn lo reng reng a ni. He mihring hi lo piang lo tawp sela a tan a tha zawk tur tih a hlawh phah ta nih chu. Zainah hian eng dinhmun nge kan nih ve dawn le keini hi? In awk hlum tur mai mai a piang kan ni ve lo. Chu chu kan hriat a ngai a ni. Chuvangin nitinin khawngaihna khaw hi kawngkhar a nia mimal chungah hian darkar tin mai hian mi thenkhat te chu khawngaihna in a thlen phak lovin an boral mek a ni tih hi kan hriat ka duh takzet a ni. Unaute u, chumi chu i thleng lo hlauh a nih pawhin a pathumna hi chu mi zawng zawngin kan tawk dawn. A nawlpuia khawngaihna kawngkhar hi Kan tawk vek dawn ni. Kan thi lo a nih chuan. Luka bung 17 kan en chuan Noa dam lai thil awmzia khan mihring fapa lo kal lehna chu a awm bawk ang. Noa lawnga luah tui a let thleng khan an za tih lum tak vek an nih kha a thlen hma loh zawng an eiin an bar a, nupui pasal a innei thin a ti a. Chutiang bawkin Lota dam laiin a lo awm a, an eiin an bar a, an leiin an hralh a, an chingin an sa thin a. Nimahsela Sodom khua ta Lota a chhuah ni chuan van atangin mei leh gat a sur a, an zain a ti hlum ta vek a. Chutiang bawkin mihring fapa hi a rawn inlar ni chuan a awm ang, a ti. Noa hun laiin khawngaihna kawngkhar a lo ni tawh a. Noa khan Pathianin lawng tuk la, mihringte erawh hi chu kum 120 ka la damtir dawn a ni, a ti. Tichuan lawng a tuk a, a lawng tuknaah te chuan mi tam tak ten, A, Pu Noa hi a ât a nih hi, ka rawh u, amah saw va pui ila, va inhlawhfah ila, a neih te saw i va ei ral sak ang u an ti a. Noa hnenah chuan an va inhlawh a, a chang leh an va hnial veng thin a. Tui a let dawn an tia, khawi a tui nge let ang, Pu No khawi lai hian nge let tur awm tui an tia, van an en a, tui reng reng an hmu si lo a, lei an en a, a awm bawk hek si lo a, chuvangin Noa chu a a a ni an ti nih chu. Mahse Noa chuan Lalpana hrilh chu hre reng a, Lalpana thutiamah chuan a ding nghet dawn a ni tih a ring bawk a, chu a rinna chu tarlangin unaute u in a em mai. Lawng tuk ve zawk rawh u, in chhungte nena chhanhim in nih theihna turin a nih loh pawhin ka lawngah tal in la rawn lut ve dawn nia tiin a au thin a ni. Mahse, an nuih zat a ni. Tichuan lawng kawngka te chu a han siam a, chungah te chuan a han thlir a, a khai a, Pu Noa te chhungkua chu a mak dam dam mang e aw, a en rawh u, an at so lai hi en ang u an tia an en a ni. Tichuan, Noah khan an sawm thin a, khawngaihna kawng a hawn lai khan a han sawm thin a. Ransa te an lut hmuh pawh khan, E, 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 a mak mai, Noah hi eng emaw ai chu nei deuh a nih hi a, an ti mai mai a nih chu. Mak an ti an en a ni. Tichuan, lut duh in la awm em tiin kawng chu an han hawng a, mahse, Chu kum hunah chuan tumah lut duh lo khar hnan an ni ta. Mahse, mipuite chu nui la za lutuk. Tah chuan le ni sarih zet mai lo ral chuan van atangin ruahpui van awn a rawn sur ta a. Lei te chu a kar rawn hawng a, tui te chu rawn chik chhuak ta a. Chutah chuan nan mang ang ta. Khawpui ril hriat ngai loh te a rawn ri ta hum hum mai a. Thawng a lei vir te a rawn tleh vut vut mai a, cyclone kan tih ang chi ten mihring te chu a han nuai ta le, thingkung sang pui pui te chu a kur suau suau in a han tlu sawp tak chinah chuan e khai Pu Noa kha lo fing tak zet a tiin Noa lawngah chuan lu an tum a, Pu No Pu No kawng min hawn rawh, kawng min hawn rawh an tih khan Noa hawn thei rual tawh loin Pathian van tirhkoh khan kawng a khar tawh a, a sil hmiah tawh a ni, a char hmiah tawh a ni. Chutah chuan tui a lo sang zel a, Pu No, kan thi mai dawn, khawngaih takin kawng min hawn rawh, kawng min hawn rawh an tih khan kawng hawn thei a ni ta lo a nih chu. Zaina pawh hian unaute u, Pathian hmangaihna zawngin i tap duh lo a ti rawh. Pathian in a pawl loh che em avang khan mang angin i tap duh lo a ti rawh. Lalpa i au duh lo a ti rawh. Nakinah chuan maw lo theih loin i la tap dawn a ni tih hi ka sawi duh a ni. Lalpa min ti thar leh ta che, min siam thar leh ta che, mahna rawngbawltuten an sawi kha a tak takin a lo thleng ta Lalpa, khawngaih takin min pawl rawh tia i ṭah hunah nge chuan e. I tan khawngaihna kawngkhar a ni tawh ang a, awmzia a awm tawh dawn lo a ni chutih hunah chuan. Tun hun hi ni a, Pathian kan auh hun chu ni. Tun hun hi ni, khawngaihna kawng a hawn laia kan luh hun chu ni. Abrahama hun lai khan khawngaihna kawngkhar a lo ni tawh. Zahngaihna chuan Sodom khua an thlahte chungah chuan Pathian zahngaihna chu in hnuk tawk dawn a, tichuan mei hmangin hrem a tum a ni, Sodom leh Gomorrah khua kha. Chuvang chuan Abraham-a na ngen ngun em avangin mi fel chuti zat chu awm lo maw, chuti zat chu awm lo maw tia za a ti a. Zan awm chuan Lalpa ka hal lo ang a ti. 50 a ti leh a, 50 awm pawh ka hal lo ang a ti leh. 30, 20, 10 a ti chho zel a. Ka hal lo a ti zel a, Abrahama chuan sawm em chuan awm a ring a niang chu. Tichuan Pathian nen a indawr a inbiak pawp lai khan heng vantirhkoh pahnihte hian Sodom khua chu an va tlawh ta a nih kha. Tichuan Sodom khuaah chuan chung vantirhkoh lo kal te chu an va luh khan tumah reng reng khan an ina lut turin an sawm lo a ni. Mahse, Lotan a ina thleng turin a lo sawm hlawl mai a kha mite kha. Tichuan, E pute u, ka inah hian lo lut rawh u, an ti a ni. Tichuan, vantirhkoh nuna na chu keini ang hmel thu hi ngheng ang chauh te khan ni ve lo a, an tih te pawh nung deuh sar tur a inngai teh a, an hmel a fresh a ni. Chung chu Sodom khua mite khan an lo it a nih chu. Lota hnenah hian mikhual duhawm deuh deuh mai, hmeltha deuh deuh mai an thleng an ti a. Tichuan mipa te an lo pung khawm ta a. Lota te in kawngkhar chu an rawn kik ta a. Lota, i mikhual te kha kan pawl theihna turin kan hnenah min pe rawh an ti a nih chuan van rapthlak ve aw ti rawh u. Lota khan zah ngai hram ro khai unaute u, ka mikhualte chungah hi chuan engmah ti suh u. Ka fanu te mipa ina an la pawl reng reng loh varzin dik tak mai ka la nei a, anni hi ka pe zawk ang cheu nga ka mikhualte chungah hi chuan engmah ti suh un tih lai khan i mikhualte khan hi kan duh ni an ti ngat a nih chu. Chu hun chu vawinia kan thleng ta chiah chiah mai tiraw u, unaute u. Kan tlangval hmeltha pui pui ten tlangval dang an ngaizawng a, kan nula hmeltha deuh deuh ten an nulat pui an ngaizawng a, a van rapthlak tak em tiraw u. Chu hun chu keini pawh kan lo thleng ta. Tichuan, chu misuak sual lutuk te an han hmuh chuan Lota te chhungkua bak chhanchhuah tlak an hmu lo a ni, Vantirhkoh te khan. Chuvang chuan inchhungte chhan chuan nuih theihna turin he khawi Lalpan a hal dawn a, inchhungte chhan chuan nuih theihna turin in hmangaihte leh in duhsak zawngte chhuak ve turin va hrilh rawh u an ti a, an va hrilh ni awm tak a ni. Mahse an lo nuih zat lutuk mai a, in a ta ni lo maw ha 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 an lo ti a nih chu mawle. Mahse le, Pathian hun tiang a thleng dawn ta a, vantirhkohte chuan Lota leh a nupui leh a fanu pahnihte chu an ban an chelh sak ta, an kai ta dawr dawr mai. Tlan chhuak ru, tlan chhuak ru, he khua tah hi Lalpan a hal dawn a ni, chuvang chuan he khuai tlan chhuah san ula, saw ti lai tlang saw pan mai rawh u. Tah chuan inhumhimna in hmu thei ang. Amaherawh chu he khua i Lalpan a hal kan dawn avangin hnunglam reng reng lo hawi kir suang cheu tiin Pathianin thu a pek tir a nih chu. Tichuan Lota ten chhungkua a han tlan ta a, kan hriat vek kha a nupui chu hawi kir a chi khawnah a chang ta, chi lungah a chang ta a nih chu. Tichuan a fanu te nen chuan An tlan chhuak thei ta. Sodom leh Gomorrah khua erawh chu Lalpan a hal a ni. Zai he khawvel hun a tawp dawn tawh a. Lalpan he khawvel chungah hian a rorelna a lantir dawn a ni kan tih hian nuihzatah an nei thin a ni. Ngaihbel tur an zawng a, thuhriltute leh ah hi a thil hlauhthawn awm deuh deuh te leh a thil tawpna ni awm deuh deuh eng emaw video te leh thlalak te hi an la khawm a, chumi hmang chuan mipui te hi a min tih kual vel an tum thin a tiin an sawi fo thin a ni. Mahse maw unaute u, hetianga kan tih lai hian tawpna hun tak tak hi a tak taka a lo thlen dawn avangin Chumi hunah chuan maw tu nui mah za tawh dawn lo a ni tih hi ka sawi duh nih chuan. Awle, Krista hunah pawh khan a nawlpuia khawngaihna kawngkhar a lo ni daih tawh mai. Pathian Fapa ngei chuan Juda ten an chhuan em em mai. Temple kha tih laia khawvela in mawi ber mai kha. Chu temple bula Isua a thut lai chuan Lalpa en teh he temple hi a mawi sin. Kan thlahtu ten kum 490 meuh mai an sak a nih hi tih an hrilh lai khan Isua chuan ti hian a ti ni. He in hi ṭhiat vek ula, ni tum ni thum chhungin ka tung ding leh dawn a ni. An va han awih lo tak em? An awih lo lutuk a, he ina lung intiang reng reng hi tihchhiat vek a ning a, lung intiang reng reng hmuh tur a awm tawh lo vang tiin a lo sawi nih chu. Tichuan a zirtirte hnenah chuan tlang a lawmpui ta a. Chu Jerusalem inchhuan berna leh Judate chhuan ber Pathian Temple, Pathian pawh chen thinna ngei a kha. Chuan lehna tlang Olive tlang atang chuan a lang to lur mai a, tle vut mai si, a var nalh bawk si. Mahse Isua chuan chumi tum chuan a nalhna te leh a mawina te hmu thei lo. A ṭah khum ta nih chu. Aw Jerusalem, Jerusalem! Zawlnei te thattu, arpuiin a naute awpkhawm a tum ang hian vawi engzah nge hruaikhawm ka tum thin che ni. Mahse i duh si lo, i in chu a ruak a hnuk chhiain a awm ta a ti a nih chu mawle. Kha in a ropuina ber Pathian a chen thinna khan a chhuahsan dawn avangin a ruak a hnut chhiain a awm dawn ta. In chu e zentel ten nawmchen nan an hmang ang a, buhsit awmin a awm ang a, tih tiauin a awm dawn a ni tih chu Isua chuan a sawi ta a nih chu. Chu chu maw a tak takin a lo thleng ta. AD 70 a nih hma khan 60 leh tih chho velah khan Jerusalem chu an hel fo thin avang khan hei Flavius Josephus-a an tih khatih laia Juda pa in a tak taka cheng ve khan a ziah a ni a. Chuan he bu chuan ti hian a sawi lo mawle. Tah chuan ti hian a ti a nih chu. Jerusalem kha rawn lak tumin Rom sipai ten an rawn hual a. Jerusalem kha an hual rei tak an hual an mang an fe tawh hnuah khan engmah sawi lovin zan khat thil thuah khang sipai zawng zawng kha inthiar fihlim vek mai nih chu. Mak em em mai ni. Mahse chu chu Isuan a lo sawi lawk vek tawh a. Jerusalem an hual an hmuh hunah chuan tlangah te tlan chhiat a ni. Ina awm pawh a puan chuh turin in hnuaiah chuh hek suh se, thingtlangah te tlan bo rawh se, a tih kha an hre chhuak ta a nih chu. Tichuan Isua hnung zuitu zawng zawng te chuan Jerusalem hual a ni a, engmah sawi loa Rom sipaite inthiar fihlim khan he Jerusalem hi tihchhiatin a awm dawn a, Isua thusawi chu a lo thleng tak tak dawn a ni tih kha an hriat avangin kha Jerusalem kha An chhuahsan a, inbuatsaihna Lalpan hun min pe tiin engthaw takin Jerusalem chu an chhuahsan a ni. Amaherawhchu, Titus-a hian AD 70 khan chu Jerusalem bawk chu rawn hual nawn leh ta a. Tichuan kulh vek mai a nih avang khan kulh pawnah a mak a mak a tam Rom sipai a han chhawp mai leh. Tichuan kulh pawn an chhuak theih si lo, ei leh in tur hmun dang atang an lak luh theih zawng zawng kha lak luh tur a lo awm ta lo a nih chu. Kawng zawng zawng an dang ping a, an tui hna te an dang ping vek a Rom sipai ho khan Jerusalem chu an ṭam ṭan ta a. Rei tak thla hnih thla thum an nih chuan ei tur kan lo nei ta lo. Keini pawh kan lockdown lai khan inhriang chu tiro u. Lockdown a han ni thut mai le, lockdown dawn tih puan lawk awm si lo. An ṭam te mai an te lo nei ve mai lo, kha kan an ṭam mai an khan lockdown chhung a daih bawk si lo. Kan mang ang ta ei tur nei lo kan chavai a kan buai zo ta nih kha tiro. Amaherawhchu keini kan van neih em em na chu Local level task force ho in ei tur zawrhna hmun an siam a, a lei theihna hun te min pe a ni. Ngaihtuah ru aw. Thingtlang hmun hrang hrang atang min khawngaih dah vangin a thlawn ten chawhmeh te min rawn pe a nih kha tiraw? An ni chu maw pe tu tur an awm lo va, pe tu tur a hnekin a chhuak leh tlawh pawh tum apiang lo that tu te khan an hual khat vek mai nih chu. Tichuan Jerusalem ah chuan ei tur a vang tawh lutuk a. Heng an khuang vun an savun nei zawng zawng ang te hi an rawh a an ei zo vek tawh a. Chu mai ni lo, an pheikhawk a savun kai lai zawng zawng te kha chawhmeh ah an siam a, an ei zo vek a nih chu. Chu pawh la ni lo, an kawng hren te, an kawng hren te kha an rawh a, an chiah puam a, an rawh a, an ei zo vek tawh a, kawng hren a awm reng reng tawh lo a nih chu. Hmanlai khatih hun lai chuan indo nan thal te, chemte fei te an hmang a, chumi laka lo him nan chuan phaw te an hmang thin a, chung phaw te chu savun ten an kaih thin a ni. Mahse khang phaw zawng zawnga savun awm zawng zawng pawh an ei vek. Chu chawl a ni hlei nen. He Flavius Josephus-a hian mit ngei a hmutuin a ziah dan chuan Jerusalem kulh chhungah khan hnah ro samzai tiat lek pawh an ei fai vek a ti a nih chu. Va han mak awm ti rawh u. Lei ei an zir a ni ringawt loh chuan ei tur an nei tawh lo a, an ṭam ngawih ngawih mai ni. A rapthlak lutuk. Chuti thil rapthlak lutuk chu maw? Jerusalem an hual dawn khan Rom sipai khan thingtlang khua aṭang khan an rawn hneh zel a, tawpah Jerusalem-ah an rawn bawk a ni a. Chuta thingtlang khua an rawn lak zelna mi hmun pakhat, Bethezuba an tih khua mi Mari nausen pawm chu Jerusalem ah hian a rawn tlan lut ve nih chu. Chu Mari Jerusalem a lo tlan lut chu sipai ho ten an luah khah vek tawh vang khan a ril ṭam lutuk mai awm ngaihna hre lo khan a ril ṭam kha a aa dawn ta a. Chuvang chuan ei tur reng reng a awm si lo kha ti ngaihna hre lo chuan enge ka ei ang aw an ti. A rilṭam dan zia chu hei Josephus-a ziah dan hian patling pui pui, gym a kal ṭhin ni awm tak sek pui pui, indona an hmachhuan ṭhin a te kha an ril a ṭam lutuk a, ui angin an awm a ti. An ngaihtuah teuh aw, ui angin awm a ti khan an lei an chhuah a, an tia awm duai ringawt mai, an ril a ṭam lutuk tih ngaihna an hre lo. A ṭam a ni ringawt mai nih chu. Chuti lai tak mai chuan he Mari hi na ah lutuk tawh ril ṭam tawh lutuk khan a nausen a fa a pawm lai hnenah chuan ti hian a ti nih chu. A fan rapthlak e. Bawihte, indona leh ṭam leh helna avanga i thih ai chuan engah nge hetiang mai maia ṭama thi turin ka zuah reng ang che ni? I nu pawn ei tur ka nei tawh lo va, hnute hnute tui ka chawmna tur che pawh ka nei tawh lo a ni a. Chuvang chuan khawvelin Juda ho chhiatna rapthlau lutuk ziah hi engtikah mah theihnghilh tawh lohna turin ka ei dawn che a ni, a ti a nih chuan fa hnenah chuan an ngaihtuah teuh, Aw, fan rapthlak dawn em ti rawh u. In fanu, in fapa, in nausen kha tala ei turin han in suang tawh chhin teh u. Tichuan Marina a chuan a fa chu a tal ta a, a that ta a. A fa nausen chu a rawh ta nih chu ei turin. A ngaih tur aw ril ṭam tawh a, hmui hmer rim ina lai ril an fan dan hi in hrethiam ang tirh aw, ril a ṭam tawh chuan e kan ti umm eng nge ni ang ei chak e kan ti ngawih ngawih mai nih kha, an ni lei chhuah hlui ui ang mai bauh tur ang mai tia ril ṭam a awm tawh chuan sarim a han hria chu Juda pa a tang hrai an en tawh nih chu. Tah chuan Sarim awmna chuan an tlan khawm ta a, Marin chu va sawi hawng reuh mai a. Tah chuan Marin sa ei lai chu, Ehe Mari, enga ti nge? Keini ral do tur te pawn ei tur kan neih loh laiin ei tur i lo inkhek bik. An ti chhuhsak an tum ta nih chu. Tah chuan Mari chuan a ril ṭam lutukin awmngaihna hre tawh loin a fa chu a lo ti hlum a, a fa a rawh a lo ei mek a inhnawh pawr nan an hmang a ni tih an hrilh chuan Juda pa ho chuan chutiang meuh chuan an thinlung chu hneh ve khawp mai ril ṭam en ang mahse Nausen mihring tisa han ei chu ni theiin an hre lo a. Tah chuan Mari chuan hmeichhia aia tlawm zawkah insiam suh u. A nih loh pawhin nu aia khawngaihna ngah zawkah inngai hek suh u. He ka inthawi nasa hi inpawm lo a nih chuan kalsawn ula ka ei turin min dah mai rawh a ti ta. Mahse an rilṭam tawh lutuk chuan Samnui hmer ri an hriat chuan Samzai tiat lek pawh hnim ei zo duh khawp a ril tang a te khan chu nausen chu an khek thei ta lo a, an ei zo vek ta a. Chu mini atang chuan Jerusalem a mite chuan an fate an ei tan ta a. Naktuk a i fa kan talh ang a, a tuk leh i fa kan talh leng a, vawi tlaiah nangma fa kha kan talh ang an ti ta a, an fate sa eiin an inhnawh puar ta a nih chu. A van rapthlak em ti rawh u. A van rapthlak tak em unaute u. Lalpa thusawi hriat duh loh leh ngaihven duh lohna avanga ṭam lo thleng leh Pathian hremna lo thleng hian maw Mihring kan nihna zawng zawng borak khawpin min ti a thei a nih chu. Amosa bungriat chang 11 leh sawm atanga 13 in en teh a. Lalpa Pathian thu chhuak chuan ngai teh ni chu a lo thleng mek e. Chung ni ah chuan ramah chuan ṭam ka tir ang a ti. Chaw ṭam ni loin Lalpa thu hriatna ṭamna zawk chu a ti a nih chu. Tin tuifinriat atangin. Tuifinriatah leh hmar atangin chhakah an vak ang a, Lalpa thu chu zawng turin kil tinah an tlan ang a, an hmu lo vang a ti. A van rapthlak dawn em ti rawh u. Chumi niah chuan nula leh tlangval thalai meuh pawh tui halin an thi dang dawn ni ti. Eng tui halin maw? Heng tui ang, heng tui vanga tui halin maw? Ni lo, heng tui avanga tui hala thi dang ni lovin Pathian thu hriat chak avanga tui halin an thi dang dawn a ni, a ti a nih chu. Mahse sawt ang em? Sawt lo ang, an zawng hmu ang em? An zawng hmu lo vang, a ti a ni, Pathian thu hian. Zai hi unaute u eng ang chen nge hun tha i neih dawn le i sawi thei em? Zaina hian nang leh kei hian Zaina hian tuman kan sawi thei lo tih hi kan hriat ka duh tak zet a ni. Chumi ni si chuan he hun tha kan neih lai hi chuin Pathian kan au dawn lo mi Zemabawk Kohhran te hian Lalpa min siam thar leh la, mahna chhandam hlimna min pek thin ang kha Lalpa min pe leh rawh. Vawiin hian ka nun hi a tui halin Lalpa, nangmah chang avangin a tui hal a ni, tiin Pathian chu ka nau leh dawn lo mi ti rawh u. Chu auna chuan harh tharna a thlen dawn a ni. Pathian atangin Lalpa'n thlamuana a pe dawn bawk che a ni. Tun hi zawn hun chu a ni tih hi kan hriat ka van duh tak em. Aw hei ai na leh hei ai thiam leh hei ai thinlung khawi thei sawi hi ka van chak tak em. Zainah hian Mathai kum 25 chang khat atang kan en chuan nula thianghlim sawm te kha kan hmu. Hei chu sawi sawi ka tum tawh lo. Mahse kha nula thianghlim sawm te kha maw nula thianghlim vek an ni. Khawnvar an chhi vek. Mahse mo neitu kha lo kal har avangin a then panga te kha an khawnvar tui a lo zo ta, a ti. Keini Pathian Kohhran te hi maw Lalpana nula thianghlim anga puan te chu kan ni. Lalpa hmuak turin kan inpeih vek a, kan eng kan chhi vek a, kan hlim a, kan lawm tawh a, Pathian a lawmna kan chang tawh a, kan har thar fo tawh thin a ni. Mahse mo neitu chu lo kal har avangin an khawnvar tui te a zo ta a tih ang hian kan khawnvar tui a zo ta a, eng chhit tur kan nei tawh lo a nih hi. Zainah hian. Mahse a tui khawl khawm a, tui lo pai ṭit ṭet midang panga te hnenah khan, Unaute u, in khawnvar tui kha min pe ve rawh u, kan khawnvar te a thi tak hi tiin an ngen a. Mahsela, E khai, unaute u, kan hman khawp chiah kan lo nei. A zuartute hnenah va kal ula, va lei leh mai rawh u, an ti a ni. Tichuan a zuartute hnenah chuan an va kal ta. Mo neitu lo thlen hma chuan eng thi leh hman turin an va zawng ve nih chu. Tah chuan an zawn hlanin mo neitu chu a lo kal si a. Tichuan mo neitu a lo kal tawh vangin kawng an khar ta. Anni chuan eng tur chu an va hmu ve. Tichuan eng tur an hmuh nen chuan lo kal let lehin mo neitu chu hmuh an tum a, mahse mo neitu chu lo kal fel vek tawh, kawng pawh khar vekin a lo awm tawh si a. An tih ngaihna hre lo chuan kawngkhar chu an kik a lek. Inchhung atang chuan engtin nge tih nangni ka hre ngai lo a che u tiin kawng chu a hawn thei ta lo a, kawngkhar hnanin an awm ta a ti. Vawiin Adventist mite hi maw Pathian khawngaihna kawngkhar hnanin kan van awm nasa dawn tak em? Hmanah i harh tharna kha i sin, vawiin hian i chhawm thei si lo a ti rawh a ni lo mi? Hmana kha chu kan hlim ve thin asin le. Pathian hma kan inhlan thin a, Lalpan min pawlna te kha nuam thin viau asin mawle, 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 hman hman tih lirin kan thinlung a khat zo a. Vawinia Pathian min pawl tharna leh eng chhinchhuah tur kan nei si lo avang hian maw? Vawinia khawnvar tui lei hun a ni tia Lalpan a au a, a hrilh mawlh mawlh lai che hian mo neitu lo kal har avanga i inthlah dah a nih si chuan kawngkhar hnan i niang a, inchhirin tap chungin dil mah la, tu nge ni ka hre ngai lo che tiin hnawlna an ka hi i dawng dawn a ni. Aw naute u, chu chu ngaihnawm lo ngawt ang. Hla kan sak ang ngawt kha ni lo ang. Inchhirin tap chungin dil mah la, tunge ni ka hre lo che tih hnawlna an ka chu a rapthlak tur zia chu aw ka hril ngam lo tia hlain a lo sawi ang kha a ni ngawt dawn lo. Vawiin sakpui ang ngawt kha chu ni lovang. A tak tak a lo thlen hunah chuan maw a na ngawt ang tih hi ka sawi duh ni Zainah hian. Chuvangin naktuk hunah te hian Kar leh hunah te pawh thahnem ngai leh zualin biakinn te hi tawngtaina atan neiin inchung kan nei te leh sikul room te khi tawngtaina atan luah ila Lalpa i au tak tak ang u hmiang, beihpui thlak ang u hmiang unaute u. Helai hmuna beihpui kan thlak chuan e kan Zoram, kan Kohhranpui, kan Thalaipui te, He Laba Kohhran kan nihpui zawng zawng te hi ti harh thar turin Lalpan he Kohhran hi a hmang thei ni tih hi unaute u Zaina hian kei Lalpa chhiah lo hian ka puang duh ni. Chuvangin Lalpa au ila, theihtawp chhuah ila, Pathian i buan ang u, Psalm 32 chang ruk chuan. Chuvang chuan Pathian ngaihsak Mitinin zawn hmuh awla i awm lai hian i hnenah tawngtai theuh rawh se, a lo ti a nih chu. Lalpa zawn hmuh awla awm lai hian mitin mai hi Lalpa hnenah tawngtai turin min duh a ni. Zai hian Lalpan a duh che a, Lalpan a ko che a ni. I auh ve hun hi a nghak a ni. Lalpan a tawp berna atan chuan Isaia bung 55 chang ruk kan en chuan, Hmuh la awm lai hian Lalpa chu zawng ula, a hnaih lai hian ko rawh u. Mi suaksual chuan a awm dan bansan se la, mi fel lo chuan a ngaihtuahna te bansan bawk rawh se. Lalpa hnenah kir leh rawh se. Tichuan a nin a lo khawngaih ang a, kan Pathian hnenah kir leh rawh se. A nin a ngaidam nasa khawp dawn sia, a ti a nih chu. Hmuh awla awm lai hian Lalpa hi ui zawng ang maw? A nihna takah chuan maw heng revival programme kan tih ang te hi e duh hun hunah kan buatsaih theih loh zia chu a hrechiang tu in nih kha unaute u. Zai kan hlim em hei zai ang aw Pathian i fak ang u aw pawh ti la e a theih lo. Lalpa hi hawi zawng u, Lalpa i au ang u. Lalpan amah autu piang te chu a chhang thin a, a ti beidawng ngai lo a ni. Chuvangin, Lalpa hmangaihna kan la khat lo a. Pathian hi kan hmangaih lo, kan duh ber a lo nih loh chuan maw, a tel lo a nung thei ang riau ka inhria nih chuan, Zaina hian i chungah khawngaihna kawngkhar a ni mai ang tih hi unaute u ka hlau tak zet zet a ni. Mahse Lalpan za ngaihtu chuan, min hmangaihtu chuan Zaina hian i tan leh ka tan khawngaihna kawng min khar sak loh turah ka ngai a. Lalpa han au leh ila hnenah kir leh ila, Pathian chuan a au tak tak i Lalpa, i Thlarau Thianghlim min chantir thin kha Lalpa, vawinia min pe leh rawh khawngaih takin. Ka nun min tihlimtu leh ka lawmna ber kha Lalpa, min pe leh rawh tiin Zainah hian Lalpa han au tak tak ila Lalpan hna thawk ngei ang tih ka ring tlat a ni. Lalpan a thu kan sawi tak te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Zainah hian tawngtai rualna nei la thain ka hria a. Hetia han sawi a tawngtai rual kan tih tawl loh chuan tawngtai mai tur pawh kan vang tawh sia. Chuvang chuan eng pawh ni sela rei deuh hlek tawh mahse dar kua leh minute sawm a nia. Keini pawh haw tur hla zawk tur pawh kan la awm tho vangin kan tawngtai rual ang a. Tichuan helai atangin i tawpna hun ka rawn siam dawn nia aw. Pathian hmai lo tawngtai ho ang u. Lalpa kan Pathian kan Pa duh tak van a mi. Zaina in Lalpa i mite hi i tel lo chuan kan khawraw kan chau zo a nih hi Lalpa. Nang kan hnena lo awm la, i van thlamuanna chuan Lalpa min thlamuan leh ang che. Hmana kan hnena Lalpa nang lo lang thin kha vawinia pawhin i hmel min hmuh tir leh turin kan ngen che a. Chaute hnena chakna pe thintu Lalpa chuan kan ban thlakiak te min dawm kan sak leh in Lalpa kan hnenah lo awm leh turin kan ngen che a ni. Kan tlin lohna leh kan fel lohna zawng zawng te min ngaidam in Lalpa kan chak lohna nangin min kai la, chakna thar min siam sak leh turin kan van ngai che em. I Thlarau Thianghlim zaina hian min thuam vek turin kan ngen che a. Helai hun kan hman chung hian Lalpa hawng lam mai mai ni lovin, nangmah hmangaihna thar kan neih zel theihna turin leh Thlarau tih nuam taka awm ai Thlarau Thianghlim ruah hnuhnung te dawng thei tura Lalpa min buatsaih turin kan ngen che a ni. I khawngaihna leh thil tih theihna taka min hmuh tir la, naktuah te pawh inkhawmna hun tha tak te helai hmunah kan neih theihna turin kan zai min hruai khawm leh lam che. Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Pathian thuchah ropui tak mai zan inah te kan ngaithla a, a ropui em em a, kan nunah seng luh theuh kan tum ang a, ih thlarau thianghlim ruah hnuhnung dawng theuh turin zan ina helai lo inkhawm zawng zawng te a tharin Lalpan kan zatan malmin sawmsak theuh turin ka rin ngen a ni. Le tunah chuanin Pathian fakna hla rawn hlan turin nula Lalbiak awmi lo sawm ang. malsawm rawh se.